Boni lin pashito hem hi meri somni kumsang khazakwa sumruk pakwa a Scotland a alopianga kumsang khazakwa somkwa pathuma kumsomni pali upani in Jacksonville, Florida a achenga Alaizon Knowles Veronica le Michelle de Chuan mi chhlim thei tak le bazar nuam ti mi tak ni in ansoya chungzong zong ai poa nuama ti le athlan jok chu afapa Aaron enkol chu ani ama to ka nuni atlinin afapa chu a engkimania harsana po tokin lung oilo na po nei se adam zonga thilla thiam tak midang shiata okavin mangai lo mi ni in alai zon te chuan an soyani afapa Aaron pa Michael nen hian poni hi komsom pariat ani lain anin neya kumni nuwa Aaron hi alo pianga boni nu peti chuan boni le Michael te hi anin du ton hle ni in asoya an hlim dun chin hle ni in asoi bokani an nu pa hian Michael puteya Bernie le anupui Evenite Construction Supply Company ya na anthoka Michael chuan manager na chalin boni chu computer operator ang devin a oma assistant manager na te po achale lop chin boka athokrimin chanem angai chin hleya azai dam emawang hian athopui te chuan anza thiamin annel hle boka ama shetu to phot chuan an ngai na in melma anei umpo an shengai lo heiwang tak hian a chen shat lawa boringot po hi ama shetu to phot chuan makantin adu thu ngeya tlan bawani chu rin harsa anti vekani January ni sari kumsang khazakwa sumkwa pathoma chuan boni chu ahna a ainlan lawa hemi mazan zanlai dar thum ni sari zing dar thum po kan ti thayang chu chumi huna chuan Michael chuan anu kolin an ina local turle afapa Aaron chu lo ompui lok turin atia boni ina chwa sana wangin zong tura a chwa lok tur thua soya asoi zel danin boni nen chuan zana anin hauna sa hleya da som pakhat vela boni chuan thinrim takin ina chwa sana alola letlo ni ina soya ti chuan Michael chuan boni nu te chena in chu ava ena mase boni chu om lo wangin a umna tura arina te chuan a zonga reingia zon nuwa po chuan a mu lo wangin ina chuan a hoa atuka po anupui chu aran la ho da chuang lawa heti chung hian Michael chuan anupui bo tho hi police a report lok lawani anin hauzania Michaelan asoi zandaria da chuan boni le an thona company nei tunu event chu in muturan nia mase dariat le chan vevela chuan boni chuan chap chungin event chu kolin Michael nen anin hau thole anin muna tura chuan akal thelo tur tho ashila event chuan kan ina local to MTA so chuan boni chuan achat vele mai tur thole atuk zinga akol tur thoina changa mase atuk ni sari hian boni chuan event chu akol ring lawa an ina po a hoda chuang lawani Michaelan anupui bo tho police a report vat lawang hian rinhlel akai man hleya annu pa hi boni bo ma chang to khan inti thiam lo zeu an nei to chena boni chuan Michael chu chena chwa san adu thu te hial asoi chini in a chen te chuan an soya anin nei tira nu pa in mangai tak te kha hun engemaw chen an chen dun ta ka chuan chhatti reng an nei theimeu talawa boni okavin mangai lo po Michael nena anin hau chang chuan zaido reng har ative chin anima na anin vindu na sa chin hleya kut ero in thak lo ma se ril ruwa natna liam anin semol mol mayani ahma kha chuan boni chu me chhlim thei tak a omna piang chu hlimna in a khat chin ti thei khopa me chengai na tom le kom nuam ani china ma se hun engemaw chen Michael nen anin nei nuwa chuan ami je harwang takte kha abau zawa ama a boni kha ama chuan abau to emo ti turin ami zia chu ain thlak na sa ni in an soyani Michael la ka chang hian zalen adu chin hleya abau ma kumsang khat sakwa sumkwa pania khan alai zon te nena Christmas shopping trip an nei chuan boni chuan atan chuan
Michael ne na anin nei na chu atop to thu le chen atum to thu alo soi to a adi chiang turin kumsang khazakwa somkwa pani kumtop lam hian Michael a hriat pui lovin bank account a honga anin chen huna afapa engkul nana poisa a khol ve nan ati ani masi engtin tene mo Michael chuan she chhuakin account chu khar turin ati luita a poisa khona tur ani taxi lawa chuan a chian te hena chuan poisa a chebrel china January kumsang khazakwa somkwa pathum kumtir lama chuan dollar sang khazani somnga a khol tling ve mana January thatchung ngai hian Michael chu chhuah san tumin a chhuah ni turpo arwat fel thlap towa chuni chu Michael a business thela mundanga azin lai turania a chena tur apartment po haulokin a hauna man poisa po apelok tiam towa afapa Aaron school kalna turpo ati fel savek to bokani abaulai po hi January kumtirlam ni sari chawalania athil tum hi Michael hian shayin achunga thil thalo tak ati ani theyangem clear zel phodang hemini January ni sari hian Bonnie Purse chu Red Roof ina bulhlo paina an muwa hotel an hathok pakhat Purse thartu chuan Bonnie Purse a chuan kar cha bi aum thuwa soya anin lama chuan a kar cha bi dang baka anin cha bi char ani bokani he Red Roof Inn hotel hi Jacksonville International Airport atanga lalote omania reilawa he airport a hian Bonnie Toyota Camry chu parking lot a mu ani soya thilmak tak pakhat chu Bonnie car driver chutna ngeng chan chu a hnung lama ti on dewania alandana chuan Bonnie ayalian suk to emo chuan car chu a khal ani theina lai a omani Bonnie ngeng chan on deuh dwai chunga car khal chuan atan chuan anom don lo hleya a chan po Bonnie chu fit nga le in chi kha chawasang ani wangani heti la hian police lampo anin rol towa Bonnie omna chin anzon mek la hian police tangte chuan Michael chu thu an lo zot fi ave meka Michael thu soya an ngai thak chuan police te chuan thudik zik tluak a soi lo nia hriatna an neya mase Michael angor bur ai chuan hun an khoral mai nia an hriat awangin uluk le zwarin Bonnie hun man dan te chu an han chui ta a ti chuan Bonnie chuan hun engamu chen kalta khan Michael a hriat lovin ngai zong anei ve to ti te an hre chhuaka angai zong ni an hriat chu bepopin thu an han zot fia ta a chupa chuan zan khat thil bak ani lo thole zan khat hun an man dun hnuwa anin biak som to lo thu alo soya Bonnie about ti po alo hriat ve lo thu te soyin police te point he pa hi chu ain rol lawang tin an kalsan le ta ni Bonnie car chu uluk takin hu chui tu te chuan an han en fi a car carpet a chuan pheikhok thla an hmuwa he pheikhok thla tharlam tak hi Bonnie pheikhok thla ni tur chuan alian hleya maktak main police te Michael thozot fia tura Bonnie te ina an kal chuan Nike sneaker a pol le avarin pol size number som chuan an mit ala hleya chu pheikhok chu Bonnie car carpet a pheikhok thla nen chuan an han en mila alo in mil ta chia bokani Michael chu police te chuan an ring hlel ta hle maya Bonnie bona phena hian inrol na enge motak anei chun ringa mase ain rol ngeim ti an chen lo wangin man thei ani ngot si lawani Bonnie hi tlanbo po lo ni te areng se Michael le ama Bonnie ngei puin an hriat chen emem chu an fapa Aaron kalsanin atlan bo ngot don lo ti chu ani Bonnie bona hian thil diklo om te fin fiana pakhat ma omlo ma se afapa Aaron atel lawa abo mak hian thil fel hlel aum ti chu ati chiang hleome kan mangai takte achen hriat lovin bo ta se ril rufim tak pu chu soilo interview le camera ma achong phei chu har sa kan tingotin arin om mase Michael hi chuan a har sat velem lo nge ni Bonnie botuk mai khan Michael chu TV a interview ni in camera ma chuan achong zut maya alandana chuan anupui du tak thok le khata achen hriat lawa bo ta dai mang ang mel reng mela chuan mu tu rom lawani anupui chu mu let le adu lam ai ma in anupui bo thole
afapa Aaron chu pom chungin amale Aaron chau ani thute anupui chuan ina chhuah san thute soya anupui chuan a chhuah san du ani pho chuan dan atum lo thute a soita zokani hetila hian Aaron hi kumthum le achan ve upa chawarania main detective Hansen chuan henau te hian thil shat engemutak anei ringa anu pauzana thil thlengte chu shiata molmol anei alaringani thil engemutak annu chuina pui thei tur sei chwa anei takin tin naute chu biaklum lam thain an sheta a alanau pan emawangin no pangchom chai thiam deuh mi thiam deuh bik roi thain an sia a ti chuan social worker Brenda Meadows chu Ryan Michael Putte ale anupui event chu anom ve boka Aaron chuan nuam ati zoknan antiani Brenda chu case kimchang shil anelawa atlang pui boni bau thu deuh chau chu anshila Brenda le Aaron chu aning koma darkar khat chuang aning kom hnuwa chuan Aaron chuan thilpui mo tak tak soi anei tanwala note kumthum le chan vemi thil soya tan chuan arap thlakin puitleng to na tan poa rap thlak tak mai chu Aaron chuan a soitani a soidanin apa chuan anu chu kapa Brenda in engin nge aka tia zo chuan note chuan silain tin a changa Brenda chuan khoila ya nge aka tia zo le chuan Aaron chuan apum borvel chu ko pain apuma tin a changa Brenda chuan inu chuan engkor nge a hak ati chuan Aaron chuan a zona takpo changlo chuan thisen tin a chang ringuta Brenda chuan Aaron hian apa in anu aka phumlai chu a hmungei ni in angaya hei hi police terin dan po ani naute ru thanghlim tak chuan dot a phwa chop chu an ring lo bura Aaron statement awang hian an chung kwa chu an buai ta hle maya chen khatin Aaron thu soi chu an olain a chen lo oi lo tok police ten a thuak an suk sak wangani tiangai pola nomboka Aarona Brenda ina komlaya lo omve Barney le even Michael Putte te nu pa chuan Aaron thu soi chu an oi thlapa an tu pa Michael chuan anupui boni chu athat ngei nia an rin lain boni nu le pa te chuan Aaron thil soi te chu naute chum chep thu soi mai mai le police ten athuak an suk sak wanga soi ve mai maya an ngai tlata boni nu hi Aaron an komtir hian ruma aum veya mase Aaronan apa in anu akaplai ahmu thu a soilai ero chuan ruma chang hian boni nu chu a chhuak to ni Aaron hian no pang chum chep alani ina arin dan le angai to na soidik lo anei ve nwala entirnan Brenda in anu kar omna azo chuan Aaron chuan luya ateya mase kar chu airport a an hu khania heiwang pakhat hian ani Aaron thu soi chu rin tlak le in ngana tlak ani lo tia ngai pola nom mase police te chuan an thu shada chang chuan Aaron chu apa kya nga him don lo ni an ngaya ti chuan da nang thlapin Aaron chu apa ne na chengala chwakin boni lai zon nu li se hena chuan an data a apa chu kar khata voi ni vel chu a mu ve thei don ani Michael an Aaron motora akala piangin Aaron chuan a swal chwain norle ti taute a sha china apa chu ngai le thlel omang poin a om ngai lovani Aaron thu soi kha adikani chuan he naute laina tom hi anu tha ani lai amit ngeya a hmo wangin a chong don hleya chuta anu tha tu chu apa nge alani zoya atan chuan apa ngai le thak hlel ngoi chu thil har sa tak tur ani dona ari ruwa hlauna lian tak anei thei don bokani boni lai zo no lis chuan adam chunga thutluk na sem har sa ber a siam angai don ta a du thlan tur dang neya an shet lo wangin Aaron chu nu cham ina da zaya rel ta a chan po Michael an danang taka Aaron atlo chu ti top sak ani don wangani Aaron chuan apa amu angai to don lawa lis chuan awa pa chuan nun pa ngai tak anei be se hin shetak chung chuan nu cham ina chuan a data a poi khoina mita mutu te ven himna witness protection program a chuan Aaron hi da ani bokani kumngami ani chuan Ronnie le Jean Fraser te nu pa chuan fata nan lata a
a ming chu Aaron hei ma changin Aaron Fraser ti nan thla ka atha anin engkul nuwa po Aaron hian kumthum le achan ve ani laya anu le apa te boina le apa in anuwa ka chungchang te chu ala soita fo maya anu tharjin chu me fel tak ni in Aaron chuan anu chu ala she ve reng ani ti chu angai dana ni ya athin lunga anu din hmun lwa lan chu adu lawa a thei po aring heklo adu ber chu anu tak ni thailo ma se Aaron ata na nu ang maya ata na umreng chin mangai taka engkul chu duwa nun pa ngai tak pek chu adu berani jin hian voi khatma Aaron hitiluin anu bonika ani dan le akap tu chu apa ani thu soi turin atingai lawa mase Aaron zok chuan a soi chwale china wangin jin chuan chin cha in lekha chuan a zia kaya Aaron chuan soi zelin chuti lai chuan chut khom na pindana aum thule apa chuan anu pocketbook chulain kara alu thua soya apa chuan tu ma thatlo se adu thua soi tel boka hetia Aaron an asoila hian anu jin nen chawan oma soitir tu police po anom lovani jin chuan zekada chau chu atok don lawa asiata wangin social worker roin Aaron thu soi chu record science delta a Aaron chuan anu jin hena chuan a thu soi chu lekha zekai turina tive boka a o hi an record thauna chungin jin hian Aaron a soyang chuan lekha chuan a thu soi chu a ziakta a Aaron chuan kanu chu leya a phoma leikan lai khwarani ti in a soi mau maya he thu a soi nu a po hian Aaron chuan jin hena chuan kanu ka zong theyangem ti in a zota jin chuan chandan mai shelo chuan ole idu phol chuan ti na changa ti chuan naute chuan swa dur lain le chu lai atum ta ni in jin chuan a soya hetiang che hian detective Hansen po khan alo soi to boka detective ne na Aaron an anu zona du tho soi chuan naute chuan swa dur nen garasir chu lai atum ni na soya mase apa in anu aphum na lai a soi theilo wangin a thu soi hi bo zui ngai na aum lawani kumsang hi panga ani meu chuan darang takin boni chu athi anga puana ni towa Aaron le anu teli sete chuan Michael chu anu thina mo phur tua puin an khing ta a finfiana umlo ma se Aaron te chu an chaka anin khindan hi shiatule mutur omlo wangin soilan thei ani lawani ti chuan Michael chu dollar somni paruk point pathum million sangna domna Aaron petura tiania mase Michael hian puisa pek tur nei lawangin Dolphin Avenue boni ne na anin chu Aaron ne na hlan anita a kumsang hi sompalia chuan Aaron chuan dun pa ngai tak nein a mangai tak no puya ta na neya atet la ya anule apa te ne na an cheni in chu chei chat atum ta a heti la hian apa dik tak Michael chu state danga pemin no pui dang anei to ani he in hi alwa to tu tele a she tu te chuan huai nei ang lek lek le a sang ang ten an soina sa hleya he in lwa to ui nei to apyang te chu an wei te chu bau tuarin leyan hai khwar cham chen ni an soi boka in hnung lama swimming pool man to lo te chu chhe a pen mumal tak neya siam chat chu Aaron chona du ta a chung te chuan pui bomin in hnung lam chu an lai chan ta a chuta leya chuan engemu chang deuh tak hi an lai fota a cement chang tak lai fu in chu cement chu an han chek chuan akara chuan plastic bag a thil fun hi lo omin Aaron chuan bag chu an hong ta a engemu chang tak hi aron tla chhuaka atira chuan coconut emo atia mase an han en chian nak chuan mishing ha alo ni reng maya adang pakhat hi lo tla chhuak le in mishing luru alo nia ari ru chu wangal zu zu tin second rai lo te chungin chu luru chu anu luru nge ani chu aring thiam ta ngala anu jin chu kolin ashing tu no boni luru ninge ya ashiat a mu chwa thu shilin ahma chang towa anu boni case boy pui tu detective Hansen a phone number chu dil ta a detective Hansen chu anu jin ashil ang chia chu ashil veya atira chuan detective chuan Aaron chu a thau anga ala har chiang lo tura anga ya
a chan chu a ma po in voitam tak in hnung lam chu an lo en dik to a leihnuaia thil om enna khawl hmang te poin an lo be to a ma se engma an hmu lo wang ani Aaron te chuan lei chu leibel zelin a hnuah chuan mihring ru ro kim chu an lai chuak thei ta a chu mai chu ala ni lo a thom hno le a kutin lem te po alo lo oma boni te in nei zung bun ngei po kha alo om bok ani ru ro te chu test ngal ni in result chuan Aaron anu boni ngei ti anem nget ta a boni ruang bula hian 22 caliber selai mu ania Michael Khan 22 caliber rifle anei ngei thin boka heba ka hian atai bulbora kana nu ma a oma Aaronan atet laya apum tia ako na lai vel kha ani che boka medical examiner te chuan boni hi tha ngei ani tin hwai sen takin an soi boka ti chuan Michael Hem chu boni a tha wangin man ani ta a Jacksonville thon le tin hemuna hian achung thu ngai to tura ti ani ta ni a trial nei hun tu chu voitam tak ti khotlai ani ya atopa topa April ni riat kumsang hi sompa kwa trial nei chan ni hin boni chung te baka Michael chung te lam chu stena thu zofia an ni ya Michael jail tan pui mi panhi te po stena thu zofia ni hin hemi te hian Michael chuan boni chu a tha thu le anin hnung lama a phum thuwa ain puan thu an soya heba ka hian sel khata om chu an nun na tan an hlau thu an soi tel bokani prosecutor chuan Michael hian anupuin chwa sanatum ti asia chuan a thinari min an sum zolovin anupui chu aka phlum ta nia an ngaya Michael ero in anupui chu a mangai thule a ti nat ngai lo thu a soi ve tla thunga a bautira changa a thu soi ina changin amadu thu ngein a chhuak ti chu kota po hian ala soi chang chang ani jury te chuan dar kar ni chungin thutluk na an siama April ni sompani kumsang ni sompakwa chuan Michael Hem chu boni thattua an puna chuan thiam lo chantirania second degree murder charge order ni in mei kumsang ni sompakwa dam chung lungin tang tura achung thu relani ta ni makdeu mai chu Aaron hian kumruk mi vel ani thleng kha chuan apain anu aka dan te kha ala sia a mase aron chang lian zela apui thlin hnuwa chuan engki ma thei ngela mase anu ru raw a hai chwa chuan a tet laya a thil ton a thwaka la champang te chu ngai twa chwakin ru raw te chu anu ru raw nge ani aring ngal bur maya anu thina kumsom ni paruk chung chui chwa theilo chu apui thlin hnuwa ama ngein aron chui chhuak ta ni heba ka hian thil makdang ala oma ton thleng hian boni nu le pa te chuan Michael hian boni kha a tha ani an ring theilawani he case chung changa ingai dan te comment section lama ilo soi ve don ania